internet speed acak lek cak lo endan kan seidon ni ama seberat chuan sim card and mobile network hian kan lutang phone zirin adang lam thei bawk ani ma seberat chuan sim card big hian ti mai mai la sim wana kan dah hian net hi pot chak lo em a sim chu hian dah thin tur ania mitam takin sim wana kan dah thina hei wang hian net hi chak lo in 4G ti turate e ti te g ti top tin ong china chu wangin sim chu khan sim card internet pack ithunna number ngei kha sim chu an ilo da thin don nia sim pahnih hman poin sim wana hian internet pack ithun lo zawk kha idanga chuan sim chu ero internet pack ithunna number ngei khai da thin don nia chuan han bek le taila chuan han bek le taila ti hian anga thok kan lut anga sim chu ka lut liang sim chu ka lut anga mobile and network ti hi kan hu chawanga mobile and network ti kan hu chawanga hei hinia kan lut liang chuan automatically select network ti hian ita chang chuan next i click lenga okay click liang chuan yo fanga ta khan searching hi na kang searching hi minute khatte minute ni te ni china i khak sam chin don nia ti chuan internet kha achakin ro chak to don ni amai ro chu til ti da hi chi sang sang oma artal dam po chi khat chau om lova internet amun vek chuan airplane mode kha i click nga ve khat chuan i click lenga chuan internet speed chu amak makin alo chak to mai don ni ti hian china ka sele sei nu searching zo khan India Airtel 4G ti ta chang chuan register on network ti hi click nga chuan i bek nga chuan internet speed chu amak makin alo chak to mai don ani kati zong kha ni se kalome